chỉ bày lệ vích u lệ vô in chú rooftop garden mò khai in chung hoàn kan tilang do na ni he step a kan chowa chuan hi in chung chu lo ni ta hi ti hian mo he ti hian a oma chuan he ti lama hian ani bok ta a hi tui rem nen ri khup mai ni he ti lama left side ta ha kan kalanga he ti lai hi ka bok bon hun ani a hi bok bon hi a purple color how te le anya hi afa a purple par hi chuan hi a string dal deuh ang kamo kha khani ta a hi ka bok bon anya hi sam tok ania he ni kum lama ka chi na nia tunan February March ni khat chia chia ni o chuan hi sam tok ania hi bok bon tha hian an thing a to te la khu ta khan khu a chiak tir mo bok bon chiak tir ka phun bok heng hi sam tok kan nia ni kuma ka phun ho hi ti hian a kung hin tar le tuka chuwang chuanin February thla khan hi ka troi vika ti nge ni that chho don ni nia hi bok bon bok ania ko mai an hi ka tu po ni lo ni lo tro bok ka mom chuan hi lo om le ta hi lai potan pani ni lo oma ka pai ui sia hi sap thei hi tia zam ti ra hi he ta hian hi ti hana om ta he mi zam ti ri ka chak deu ni ka chuan he mi zo hi ka la chuak don nge mani sam tok hi mo mi te hi tomato nia hi green apple an tia pepino melon ten ti bok mo kan se mai thia at se lo po kan om mai thia thi chi khatania a taste chu don ho ang deuh tai phi nia mo tui re ul tu ko ba pa hian tui chi lut tu ka ka nei thina ka nei lo kan phun thar le a zel ani ra chuan hi ta hi sam thok nia chuan hi he ti lai hianin sangha bomin dragon fruit ta hian kan da a hei pahnih helai hian sangha bomin an oma heta hianin somnga chuang kum khata hian mo dragon fruit hi ara ve thin ani ta hian chuan heti lai hi ka nursery nia hi tunai hian king chili ka kui me ka mo chiak takang mo chuan heti lai hi vai mar chate te om nok theng thenga chuan heti lai hi tomato pot ania chuan khu ba khor lo sorry an hling a lo chiaka an thur sen chi kha chiak boka om deuh nuai ani chumo ka pai te lem lowa hi tomato pot ani le a hi lai po hi tomato nia hi tak hi tomato cherry tomato ti ang mo chon tereu te ang chi khani melin ki sia a chuan heti lai po hi ku tomato ra se mai hi ho hi mo hi tunan ra me ka ni heng ho hi chuan kan khai dewa ka khai dan hi la fu chi alo dewa ne ni ser thum ania ken ko lo wak lo hi ta po hi po kol thi nia hi zam om thua ka hi annal reu ka tia ni kuma ka pai du lawa hi ro tan de to a chi thana samaya hi dragon fruit bokania sangabo ma hi dragon fruit avar achung var ang khania he tilai mi kha achung sen ania mo chuan he tilai a hian he tomato potania a tomato a thi to a hi nge mai an lo sama ka pai du lawa hi kan en kola chu anita a hi tomato bok tomato pot ho tomato mun phi ani mo hi tilai ho hi chuan tomato ho hi san pain ka chingin ka ti lem lawa atia alo chiak hi mo ning noi vel tanga i tha ti kan han pe ka ta chiak kha ka chin ve mai thin an nia chuan hi tilai a hianin hi
ตัวมตัวฮีเราเจียกเลยนอนเมย์ฮีกระพุนดาร์เลยอังกติยามอกละพุนดาร์มันเจียเราเดือเล็กก็ฮีมอฮีนิดาฮีกระพุนดาร์เลยอังอ่ะชวนตัวมตัวเนี้ยฮีตาปตัวมตัวเราออกมาชวนฮีตัวมตัวปตัวเนี้ยฮีจิไลฮีอันฮีไม่อันเราจามเลยดำมาฮีchung la ma khian lak ka na khi ta khian zam tir ve mi ka chak deu hi ka kan la ti ka ti thang na kina zam na ti ka sia manga mo chuan hi dragon fruit bok ani ta a hi sang bom mo ang chia khang ka da ta ol deu lion hi bok bon kung khat te chu kan da ni chuan hi ka phun tar ne nung thata vak lo mo pisil sa deu le ma ya chuan hi tan tu mu to lo le boka chuan hi po tu mu to chuan in hi dragon fruit ania hi ate deuh hlek kan hian ka tia ni kum khan ra ka bi sia ra te lo tleta kan ti na chan chu hi tia hlen tir hi ka tum che lo ka do ai na pot hi te ka tia kan ti na chan chu hi ni enge ni cactus kha a craft kan lei ka mo a lera khanin cactus chi khat khan ron craft a among lama hi mi dragon fruit an ron craft ani chu cactus a kha thi ta dei a chuanin ma se ing ang chi nge ni mi dragon fruit chi mo vai ram atanga rong kala ni wang khanin chidang deuh te ni takin ka tia tiang kan phun mo chuan hi po to mo to lo le a chuan heng ho hi kapuru sorry gas marcha hawan ni ta ni mo heng hi marcha pui hi capsicum ania chuan hi marcha purple ang chi ka marcha pui ang chi kha ne hi pa ngai mo chuan he ti lai hian hi dragon fruit lo le a chuan he ti lai hian mo nim de wa heng pui ga la thlau lo wa tun lai khwa ro lu tu ka march tha ve la hi chuan alo mai mi ma se pui lo ti kha ti ta ve me mo he marcha pui hawan nia marcha pui ho hi ka toi ve ka ti hian january thla khan mo chuanin kum tuna ron chur chho le nga chu te ang tur kan ti khania hi marcha pui potania hi mai an lo chiak li a chu ni ta hi po marcha pui pot ania hi to mo to nia hi ta hian ra ti wa tha adua khop mai ma se hi roi to ni hi pu hi mo hi mi zo marcha mo ania chuan he ti lai hian dragon fruit bo ma lo le ta hi dragon fruit chu ni ta kumin hi dragon fruit hi shi sel chia lo hi ti hian oma a eng vak mo ka pai to a eng na si chuan la chu chuan hi la a si ra hian in hi bokbon ka phuna ka bokbon ho hi an thang ring khop mai ni kuma ta hian ran hi mulu tu kan ni mo chuan hi ti lai a hian hi marcha thawnia hi a survive ani mo chuan hi ti lai hian tomato le mai an bok kha lo kop le amo kala pai phal lo dewa pot ta nga san don nge ni chuan hi tomato lo ni le ta a chuanin hi tomato ni ta a hi chu fu ta ni hi atui hi mo tlem te in dir to a adang ho hi la fu che lo hi dragon fruit bok ania a liver ang chi ka mo dragon fruit ta po khang ho ka ta a chuan hi ti lai hi tomato hun bok lo le a tu lai hi tomato si jo na niang tomato ka nga le tu ka hi a chiak lo chiak ka piang ka phun je la hi ti hian heng ho hin ni ta mo ka tomato ho chu chuan hi ti lai hian hi alo nu ve a thing phong ma hi nakina ro tui tla ka hwan lama ti kan la sum lu tang chu ka ti a chuan hi lai hi heng hi ni kum lama ka chang kha hawan nia mo hi tlemin klasikania an che de ni ka chu enge nin an vel do ni ka pai du ti chia lo mo ti hian hi oma chuan heti lai mi hi mo hi cherry ania
chuanin ka kat ve lamo ka cherry ra thei re lo pa thei re lo mai a ka kat vak thina chu wang chu nge mani ti ka tia chuan khu pota khan enge ni purun sen lo chiak bu ka mo pot khu pal he ni chuan hi YTT kan ti ang ka mo ani a par rim tui chek Jasmine family nin ka hria a hi a rim tui chek Zandal nu rim ang khanam thina chuan he ti lai hian hemi hi a hming po ka hri lo hi an nal ka tia he pangpar hi a chhawng a ti ka tuma mo chuan ka du em na chu he thil hi fura parta pangpar dang zong an par ho lain chuan a par hian ro a sur le khatia ang chi te pawh kha ho vak lo ani a tafa a tuar thei phian bawk a chu wang chuan tha ka tia a eng chi te pawh ka nei bawk a mawm chuan heti lai hi ka ba khawr hun ani hi maw he chiak sep a chuan heti lai hi ficus a hna tial ang kha nia hi chuan heti lai hi sarju ka lo awm leh a hi ka khawih te lo ang ren khawp mai a bonsai ka tuma maw a kung tawi te trawih le ra tir ka tum ani hemi sarju hi chuan hi vau be ni ta chuan hi croton chi khat ka vi na nia ni kuma kha ka vit teuh hi ka vit nung na sa khawp mai ma se tun tha la hianin hi an eng lo an khaw lo le deuh tlet mai thi le tur an awm nual mai ani maw chuan he ti lai ah hian ani ta a heng ho hi croton a hma mi ho hi croton ka vi nun ho ka phun tha le tur nia chuan hnungah hian hi borsai a be nia maw a kung kha a sei waka ler lama thi kha ka kat ta ti khuan a chawr le thiam ka tia ka en thina hi pawh hi borsai be tho ani ka ringa chuan hi pawh borsai be ni tha a hi pawh hi thing chi khat ania maw nalh ve mai a ka tha hi pawh borsai be ni ta hi an thur sen ang kha an ni ta an thur hi thar kum thar mi ti khir lo khan heti ha an ti sin tum te ang ka tia hi an thur sen ang chi kha nia chuanin hi a tui han chuma tui han in vela khan sin ram ang chi kha nia ka in hrat khawp mai a hi pawh borsai a be bawk ania chuan hi pawh an thur sen ani le ta ni chuanin heti lai mi hi a hming ka hri tawh chiah lo a an thur pot ania hi mizo an thur pa ngai a kha ni ta mizo an thur pa ngai hi chu thi zel a maw chuanin hi medicinal plant ania hming ka hri tawh chiah lo a rim te na khawp mai a covid ah te khan hmangi ten tia mawn fak khawp ani chuan heti lai ah hian a chhak lampang zawngah khan hi an hling ania sorry tling ania maw thei sen thur sek ang chi kha khania pot hnih ram hnuai tangin ni kum khan ka la ten ka phuna ala nung tha lo khawp mai hi saron lampang an ni ta a hi house plant kan eng lo pu nia chuan hi ka saron bonsai ania cascade maw sepin ka tia a tha thei lutuk lo a hi ina ti nge mani dawn ni ku hnuai ko pahila thang lakina ka khawih hman lo deuh hlek a maw du angin chuan hi pawh saron a chhawng tura ka ruah hman ania maw ti khuan heti thinah hian a awm anga tah hian a awm leh dawn a hi ka saron bawk an nia heng ti lai hmun deuh hi ka saron hmun an ni maw heng ho hi chuan chi hrang hrang ania chuan saron hi pakhat kan saw lawk anga hemi potah hian khu chili lai khu ka vit pawlh ta ni chu maw chi rawng chi hrang hrang chili kha ka dah khawm a chu tikhuan nakin a par hunah maw rawng chi hrang hrang in par pawlh tur ang chi kha ka ruah hman ve a khatia ang pot kha ka nei nual bawk ani heng hi ka saron ho an ni ta a heng ho hi maw heti lai len ho hi an ni ta a sep te kha a then khu chu la te deuh a chuan purun hi lo chiak duh lutuk a ka paih ui thin a maw chuan khu purun nen ten in tang pawlh ta vel ani khu chuan heng ho hi saron ho an ni ta a hi
deep purple kan ti ho kha ne mo he hi nar wang he ta po he lai to mo to po hi phun vo in chu phun chu ange ni yan ngai to ni hi mo chuan he saron ania he ta hian saron hi he ti hian ka training me ka ni chi meng mo ama hi ka train me ka chuan heta hemi hian tian akal kwal tu panga bial pu pina par do ni te anga ti ka tun chuan ni ta heng ho hi an la thang pui tin chia lo di mo chuan apia hian hi ka bonsai ho ania hi bung te kan ti ang kha nia hi thil red bonsai ania ka jeni na min pe ka nia mo chuan ka lak tir chuan te kuta da to vel ang hi nia hi root over rock bonsai an ti mo lung muam kan ti ang chi kha ania chuan hi ficus family tho ania hi min pek tir chuanin a upato thawa inkol tu masa ti khanin an inkol dan kha dik chia lo de wa ti hian kan tia rong te hi tam to sin o thingkung kum som chuang ani to hi mo hemi bonsai hei tak hi chu na kina begin kan na ron ti lang enga chuan hi po hi bonsai mi min pe ka nia chuan ka traina hei azung te hi ka sia ka thlak ti re ni hemi akung pui omo thian in peta henga azung om thlasung hi mo hi tia om thlai ke manina ka ti ve nga ta nia mo chuan heti lai hian April hi nei hi kan tu em ko pa mo April bonsai ma si dik thei lo apar lo mo chuanin hi thil red bonsai ani le ta ka thil red bonsai hei hi ni kum bonsai lampang hi ni kum ni vel chu ka thi san to hi kat lo re nga hi sang lut tu ka mo kat to lo wa du ai na sang to ani hi chu ni ta chuan heng ho he ti hian kan in dung zong anga khan ti hian om phei ta ni chu mo ti hian ada na ka siam ta chuan chhaklam panga ka in chung wan sim kan so anga ni hi purun var lo chia kho ka phun kho man nia hi April purple nia mo ang chi kha jarak ding ti kha kami ang kha nia hi purun sen ka phun hawan nia ei thi tan do na hei ficus te heng ka phun man ne koi ma na pa ge khawan ni ta an ka nokin kan ti lang ngai ki fai han lo wa hi nia hi ka ser thum na ra nia Burma lampang product ania hi thile tu plastic thi nia mom chuan he thang kan ga le ni o ti lai hi ka orchid mun mo naw ban hu na nia naw ban chi sang hi pathum ve la om ve ani mo ti lai hian chuan heng ho hin ni ta chuan ti lai hi mong liani adeniam mo kan ti kha nia thong hi thawak lo chuan hi ta hian wai nga mo nga hian heng a chi cactus a chi laia kan nei kha nia mo hi ti hian na oma chuan hi mong liani ho mon ni ta hi craft ka le nia hi ve thung hi chu sial top nge Burma ta hana kan han sin khan a chi kan ho na chu ka koi chia ka ve ni mong liani hi mo adeniam hi chuan chumi ka koi chia chawa chuanin vai khanin ka eng lo wa hi kan la da cha kan ta hi lian ta khop le hi par man ve thi tu hi po mong liani ni ta hi ka purun var hi lian ting ni o hi te o hi ko kut nen po nen ulamoi nen ni sia hi ngi khop mai pang par po ta da chuan hi ti la hian seron lo para hi kong pui tanga lang thi ang khani ta apar lai ka da hi lo par zo to hi doctor rawan ti mo khania seron mo chuan hi da hian hi ka croton ho ania hemi pali hi a eng croton hi a sen na tial le a oma a eng tial om buk ta hi a eng tial ho ne pakhathi khuwa thi don ni mo ni ka tia mo ka khoi ta lem hle lawa chuan hi ka ting tire bonsai ania thelom nu uri siami
nhìn bề cái nhà cái gì á và thì xe là có thì anh nôm về trong đó là xe quay cái mấy tin duy tập phát lỡ sự ăn khan nên hi nghe mà sắp phát triển phát vào là liệu cả nhà chút chút à bạn nó sẽ thấy lúc tụi có mua xe phi bonsai hi soi tuang kha kum ni vel chu ka thi san na mo ka bonsai ni ho hi a se po hi siam mo mal lu tuk lovin ka tia ni chuan hi po hi pangpar apar eng ang chi kha ne hi na thar ron chhat chik amo chuan hi po hi ficus family tho ania ahing tak ka shalawa hi ka bonsai le bokani ta hi lai tak hi kan so du tak chu fura khan enge ni root hair kha ron chwa ta trevani hi ta po athita ni hi ti lai te hi chu mo chuan ma se khami kha chan him ka du lai ka chu thian hi buara ti khan ka han tuam ta mo hi ni kum fur lai de to buara ka tuam ni ta chuan ti khan azung hi e antinan hi tia root hair ron chwa hianin azung hi lak du chuanin root hair kha ti hian nong reng thei tur khan buara ti hian tiang khan khu hlupa tui kan pe uluk de ta chuan le zu thlen to hi chuan anu mai ta ni hi mel root hair hi mo chuan ti khanin ka ti thin ta hei po hi ni kum ka ti ne hi root ti hian zung kha thak ta sung mai ni chu mo chuan hitan ni kum hi hemi ka da ri ngut khan hi ka chan hi ma hi adang chan him lo chu a thi hi tam hi mo he ngau hi ti lai me hi kan da chiang de nga hi root hair kha hi heng ti po zung kha chwa to ma se survive the lo ni chu mo chuan ka uluk de ule ka en kol dik kan nei chuan alo ni chuak ta hi po ni hit lai ya yan zung pa ni chwa ta sorry lion zung pani ron chuak ta hemi pani kha ka chan him ta hi ta li thling to ta hi da tai toila hi poi me to lo ni chu mo chuan hi ta po hi po hi ta li thling to ti khan mo chuan hi pakhat jok pe chu he ta hian akal kwala ni chu zung ka mo tiang kha kan siam chi ni chuan hi vào bề lo li vào bề mo chuan hi April sorry nim patania hi kan phun ve mai mia hi man du na te om ta kin ke tia rama ti le dai mai thi chuan hi nge ko khau khim mi zo thing vào bề le far chwa ti parwa la par ve thin mi zo thing ania hi kan bonsai chak tlat mai hi lo chi ve ang reng ko mai han kat zel kan abul hi bong yam chu phia na mo dei dal phia na ma se abuk thadu vak lovani chuan he tilaya hian hi vào bên ni le ta chuan hi lo le ta ni hemi bonsai hi mom chuan hi nia he tilai tak hi ka dragon fruit ro po a eng chi ang khamo kha nia ka nei tharania ka duat khop mai ti hian hi aron chuak na sto meya eng tak ang je lang mo le in je lang mo chuan hi tilai a hian hi ni bok ta chuan hi ka le thasiam ne na kina le thasiam dan hi video shanin kan ga ti don nia tun tum chu huan pum pui fan na ni tre hi nge purun sen ka phun hawani ta mo chuan hi bottle brush ania upave de ulek to chu bonsai hi ka tuma buk duang reng khop meya chuan hi chu soi nu bonsai lam hi kum ni vel ka thi san mok thoi lo char chu wang chuan ka duang hin ka bonsai hawan nal vak lo ani chuan hi ka bung hi mi zo bung dik tak khampat bung kan ti ang chi kha ra ve thei ang kha ni ta banian khamo ka kha ni ta hi ka chian pa min te ka ria he tia bung ra thei han tối tế hi nghe ni fit thum le ka sang ani ya han ti ra tia ka cha ka chu mi be se chuan kan ti ve tang thang mo chuan hi po hi ficus tho khan ya he chu hi a roots nge ron om chuak kha kan siam de lo ta hi root a om me lo khamo ka ni ta ni chuan hi ti lai hi saron mun lo ni le ta saron pot alo oma hi po saron ni ka saron hi tami hi mi po tami thi don ka sia ma se var hi lo chowa tha em le pa
chuan hei tak hi mi chi na ka em tir cheu kha ni ta nei chu mo hi saron a kwal ka ti roi kha tum dana chuan in hei a kwal chuak hian par kwal pup tur kha ni ta a chuan he ti lai ah hian hei hi oi min kan thei hi la de lok rim tui reuh lu tu ka mo parvar Jasmine family thawaniang ara sen tiar thin ko ka mo lom om thei to hi saron hi po hi pali vel pathum ka phun ko ka ni ku mo ta kwan saron ku hi mar chipelia chuan het lai hun hi lettuce an ko ka mo lettuce ka ta ko na chuan hi ta hian saron ni chhawin ka siam bu kha hi ni ta hi par to lova hi tu na par me ka ni ta mo so mi kan ti ang kha ni ta hi ti hian chhawngin hi chhawng thumin ka siam ani chu mo hi tu ni ta ni chuan so tilam po so saron hun ani ta saron a par lai deuh hi ti hian kongpui atang hmu the a hian kan ho chhuak le deuh khera mo chu khang ho kha rooftop garden deuh ho chu ni ta a chuan heti lai hian tlem alo ma han so le du ka nei chu hi ni kuma ka vi nun ho croton ho khan ni ta ka thiam moi deuh ho hi ta pot ani thitla ta hi nen hian mo chuan hi ni khu ta ni apar sin ang khan hi a eng ani ta khu kan khwa hian nei anom lowa hi champhai ani kan cha tha kan ya ma se hi thi tuk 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 mai chuan hi enge mi zo thing enge mi on nan teu ne nal hi ka ti thei lu tu ka champhai ko nga son aum thina ni apar huna chuan par sen toar zela chu bonsai ya enge pota mo sang bak lo a tere ti a han ti nun kha kan cha lat mai ni chu mo chuwang chuan hi kan ta kan la khoi ve tang a enge mun danga wan dei la phun cha do ni mo ni te ka ti mo hi in ho ti hi nia chuan hi ti lai ho kan china ka ti lan zoi kha ni ta hi saron ani ta ni chuan saron hun ka ti khamo chuan hi hnunga hian ka vi thar hin ti ka da a no le try hian a omani chu mo ning lai hi ni ta chuan heti lai ta ki kan show le du chu hi ke mai ina ka ti ve ka bat inge niang ka zom ve nga tania hi saron akong pui ta ka hi chu saron pa ngai mizo saron mo eng lo kha ni ta ni asen na ni ta parsen chuan ka zom ve ta ni chu badet eng lo khan technique khan hi a eng ani ta hi ti lai a hian hi lai sorry ya lo ve heti lai ah hian ka zum ta ni hi chu in ang to lo mo hi chu chi san dei helai hian ka zum ta a eng khan ti hian a eng a kha he ti hian lo lung ta ma se hi a dua lo lu tu ka adang ho hi ka suan na se lu tu ka hi akal chak no nge mo ni hi ngai to na man le de hi chu ngai tu lai chu boi run tui ania ka khum han vak lo wa lo te lo ang hi ka khoi ni de mai mo chuan ta hi ka saron chung khan mo hian paring mai ni yan mo zong kha rooftop garden kan fan na chu se he ti lai hianin hi kan in chung thawa kakta sen succulents lampang ho kan tilang ve zoi nge hi mami tha te in chunga hian da ve mo hi khi all men na po alo sang to all women na mo a men na ai na all women jok hin kan sia mo khi hi tas mun ani hi mo hi yang greenhouse te de lek chunga hianin an oma chuan hnuai a hian propagate na te kha ne kha om bok ani hi phun pol te po mo hi phun pol succulents lampang phun pol ania ti lampang tui mi te tang kan dan zoi ani chu mo hi om zia chuan in chunga tho kana kil khatte a khanin succulents le cactus lampang dana kha kan siam le ani mom chu ni